Vanlalruata, Bung sawmpathumna, Ziaktu, Grapesi Enkawli. Pindan chu rang zetin ka chhuahsan a, chu rimthang zet lah chu ka hnarah chuan a cham reng a, luak te hial a pawt deuh titih. Ka kut te chu ka han sil ta ngawt a, mahse la reh thei chuang der lo. A hrim hrim thu in ke pawh kut sil vang ringawta a rim reh tura ka lo dah reng reng chu chaw ka han in ti khawp a, ka nui pat pat mai. Sitting room lamah chuan ka va phei leh dan dan a, vei em em nei lo hring nun han hring mawi bik zia hi aw, a tle sep sep te hian ka hria. Auvaite leh Muankimi chu an lo la inhnial vei bap bap a, Auvaitean mitmeiin ka puihna a rawn ngen a, a meng hlet hlet a, a khap pah fek fek bawk. Chai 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 chup chap, in veng ho chu tin tan hlur bik reng suh, teammate te chu nei la ka cho, tunah pawh hian ka cho ve a, ve lutuk a, the one and only Vaitias power rapthlak zia leh bawn zia hi i hre thlawt lo, mi tam tak dang phak lohna dang phak a nih hi, ka shoot mai mai en chakin mipui an pungkhawm thin, ve a, ve mai mai. Au Vaite chuan a ti ta hluk hluk a, Muankimi lah a tlawm duh bo lo. A khang lang a, i sang hlur ringawt, i thiam loh hmel nen nen kan cho ve reng che, in inkhel khawp ang, in intum khawp ang, kan hmu ang, kan thlir ang, a ti ve hlur a. Au Vaite chuan han chhan mai dan tur chu a haihchham ta deuh nge, Muankimi chu melh vang vang pah hian, I hnar a van lian em em, a ti teh ngawt a, kei ka nui pat pat mai. A inthiam chiah lo ania nge, aw then kharh kharh pah hian au vaite chuan a hrim hrimin inveng ho ah hian han thiam em em tur an awm bik chuang a mi a. Hawi kual rulh rulh pah hian a ti leh a, a tawpah erawh Muankimi chu a melh ta ngur a, Awi, an pahnih inbiakna communication hi ka man pha lo reng reng. Au vaite mak ve na deuh chu ler hmel deuh hian hmeichhia ngaihsak miah lo hi ni. Ler lamah chuan ani tluka ler leh phar var hi chu an awm chuang lo ang mawle. Mahse maw a mak lutuk, hmeichhia hi engtiah ualah hian a ngai lo reng reng, a hmeichhe ngaizawnga ler ang kha ni lo reng reng. Kei leh Sarai hi a mitah chuan hmeichhia ang kan ni ve deuh mai a, a dang ho hi chu a bro zawn pawp pawp vek loh pawhin a mipa treat hmiah hmiah zel a, Sarai hian han duh ngap sela chuan an rem dun nghal ni mai tur hi nia, Lalrai lah hian a la induh khum ve khanglang a mawni. Awi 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 an thiam nak a lai a chutin hmusit vel reng reng suh aw val a, tournament inkhelh hunah i hre khawp ang, basketball lamah hian an tui a, thiam lah an thiam. Muankimi chuan a ti zat zat a, Au Vaite chuan a thil lam sual chu a lo hre fuh hle niang, basketball a ni aw kawng lo aw lulian basket aw basket mawl muk. Au Vaite chuan a ti ta hlak hlak a, a la na viau a ni ngei ang basketball tih chu. Ka duh dan danin ka la mang a, enge a sawi tuma in ang reng ka u Vice. Muankimi chuan a ti ta rat rat a, a la nui kur kur zui. Au Vaite chu a chek tlak tlak a, ei loh hmel tawk a thlir ngawih ngawih pah hian Trans i ang a ti ta halh. Ka ip chawi a, Au Vaite chu ka nghawk pah fawk bawk. Mahni lo mah a inlak that ve nak a laiin chutia trans te lo intih reng reng a dek na thei e hei pui hian. Engtin mawi tih ka u Vice, transfer certificate hi nge? Muankimi lah chuan khap fek fek pah hian a la ti tak deuh deuh a. Au Vaite chuan beidawn hmel zet hian, Mipa hmeichhia insiam ang hi i ang thlawt enteh i nei kawp lo maw? a ti leh a. Au Vaite hmui chu ka hup thuai a, ka sik pah nawk nawk bawk. Muankimi rilruna hmel mawlh chu ni chhia chu ka lainat rual rualin khawngaih hi har ka ti, ka rilru chu chhia ka ti hle bawk. U Timothy a rawn let phei takah chuan keini pawh kan lo insiam rem thuai a, kan haw dawn thleng pawhin Muankimi chu tawng ta lo. Car ah chuan au Vaite nen kan pawt thla ta char char a, U Timothy hi a hah hlui theiin ania ka rin ni. Awi, an awmpui nula mi kha, khapui a va han chhe fir fer tak, min melh dan te kha man lo emaw min tia ka man vek. Min it a nih kha min it, ka hre chiang lutuk, ka duh lo reng reng khang tiang hmeichhia kha chu Valtest philosophy ah tel ve lo. Au Vaite chuan a ti zat zat a, hmui hup tut pah hian ka lo nui put put a, kei chuan a it kher chu ka ring thak lo. Gate chhunga kan tlan luh lai chuan kawtah chuan kan chhungte an lo ding khawm thap a, an hmel te chu a ngui nghiaiin ka hria. Thil tha lo a thleng a nih ringin motor ding tak datah chuan rang zetin kan chhuk ta hlawm a, boruak chu a dang chiang hlein ka hria. Enge thleng a? U Timothy chuan a ti ta thuai a, ka pa chuan thawk deuh halh pah hian, A pawi vawng vawng lutuk ti maw, i pa boral a? a ti ta mai a. Au Vaite chuan, Engtin maw ka pa Lal James? A ti chul a, a thil hriat chu a awi loh hmel hle bawk. A pawi tak tak a ni, an khawl tlang thei si lo cheu a, i nu in min rawn khawl a, a zan a zan hian kan tlan thla nghal mai dawn em ni ang? Keini lam chu kan inpek fel tawh a, han insiam zung zung ula kan chhuk thla dawn nia. Tiin ka pa chuan ro chu a rel ta zung zung a. U Timothy chu puitling zawk a nih vang chuan a phi ruai lo a, a ngai reng a, han tuar ang em em pawh chuan a awm lo. Mahse, au vaite mawlh chu ni. A hmel atang chuan a tawrh nasat zia ka hmu thei a, a na lai hmel thlirtu tan chuan han khawngaih loh chi zia zang a ni lo. Kan inpek fel ta mawlh mawlh a, ka naute ho leh Riri te chu ka pa motor an chuang a, kei rawh U Timothya khalah ka chuang thung. Thawmhnaw ka keng tam em em hran lo a, mahse ka daih tur tawk erawh ka keng. U Timothy chuan ngawi rengin motor chu a khalh a, Auvaite chuan min ngheng chial a, han hnem vak ngaihna lah ka hre der lo. Enge thih chhan ni reng reng? U Timothy chuan a tih avangin driver seat lam chu ka hawi thuai a, a nu nen an inbia ni chek ang chu. Phone chu a hmaah chuan a dah a, a ngaithla pah bawk. Dam loh lawkna em em pawh nei lo, tlaiah khan room ah va chawl hahdam a, chaw ei tura va kaihthawh ka tum khan a lo vawt vek tawh a, a ti chuai ta raih a, a aw ah chuan a tawrhna nasat zia leh rapthlak zia a hriat theih. Kei chuan ka nu leh pa te ka la chan ve lo avangin an tawrhna zawng zawng te hi ka la hriatthiam pui vek lo a, mahse a na hle in ka ring. Thihna hi chu a tawp chiang em a, thil dang beisei tur eih pawh hi a awm lo. A reh hian a reh dup a, a tawp chiang hle tih bak sawi tur ka hre lo. Lo lungngai lo la, kan rawn chhuk mek a nia, i lo chau lutuk ange aw, lo hahdam rih la kan rawn thleng thuai ang. Tiin U Timothy chuan a nu chu a hnem a, Auvaite erawh chu a rawn tap chhuak a. U Timothy chuan rang zet hian, Nih, ka dah rih mai ang aw, motor ka khalh laklawh emai, nakinah kan inbe dawn nia, a ti ta a. Khawl chu a dah ta daih bawk. Auvaite chuan min kuah bet chial a, a tap pah chiam mai. Thi tur apiang kan ni a, kan chungah a la thleng vek dawn a ni tih chu ka ngaihtuah chang phei hi chuan hrehawm ka ti. Pawm thiam pawh harsa ka ti ang. Pakhat te tein kan kal zel a, nakinah chuan kan taksa te hi lei hnuaiah a la tawih ral vek dawn si a, thihna lah chu kan ta tur vek a ni si. Nunna nei lo piang ve tawh phawt te chu tiang hian kan la tawp vek dawn si a, kan then tak te sul hnu lah chu engmah rengin an luah lan thei lo a, a rei telh telh a, khawharna leh lunglenna lah a zual zel si a. Hmangaih chan te tan tawrh thiam leh pawm thiam a hrehawm tur zia chu ka hriat thiam pui a, hun a han vei ang a, la dam ve se tiin an han ngaihtuah chhuak leh thin ang a. Mihring hi chapo tur hian eng nge nih le? A siamtu phatsan tur hian eng chiah nge nih? Dam chhung hun tawi te hmang thiam lo a, mahni nunna hial la te chan ram phei hi chu a chhe sual viau in ka ring. Dam thlahlel ngawih ngawih tam tak an awm lai a, dawn tawi luat vanga mahni nunna hlu tak la ngam te hi chu an huaisen ka ti dawn nge an chapo ka ti zawk dawn. Kan tlan zel a, mut erawh a chhuak thei mawlh lo. Au Vaitia mut thluk bawk bawk laiin kei leh U Timothy erawh kan meng kar a, a tu zawk mah mah chuan engmah sawi kan tum lo a, kan rilru ah ve ve erawh chuan thu tam tak kan sawi dunin ka ring. Mihring hian kan hma hun hi kan hre lawk lo lu lai em a, han inrin lawkna eih lah kan nei si lo. A thleng phut phut a, pawm thiam lah har ṭalh bawk. Chutia kan ngawih rauh rauh lai chuan U Timothy chuan, Thihna lah hi mitin te ta tur a ni mai si a, a chang chuan mumang ang mai te hian ka hre ṭhin. Ngaihtuah teh, tinge mihring te hi kan thih kher le? Tinge kan inṭhen leh kher ṭhin? Tinge kan mawina te hi a chul mai ṭhin? A zawhna min zawh chu chhang thei dinhmunah ka ding lo. A nat dan tur chu a zawng zawngin hre kil kel lo mah ila, a na hle dawn a ni tih ka hre thei. Thi thei niin kan mawina te hi chuai thei loin vul reng ta se, kan chapo zawk ngawt ang chu. Natna te tuarin lei hrehawmah kan awm reng ang a, Pathianin kan tana buatsaih ram pawh khi kan thleng thei reng nang. A duang thiam zawk ngawt asin. Thi thei lo ta ila kan chenna hmun khah dan tur zia te hi thenkhatin natna nasa tak tuarin an au vawn vawn ang a, thih chak reng reng a hun hmang an tam ngawt ang chu. Kei chu Siamtu hian a duan thiam ka ti, a engmah han dem tur ka hre lo. Rawn ti halh tu chu ka melh vang vang a, hun harsa tak karah pawh ani hi chu a eng zawnga thil thlir hi a thiam a, a kawng dodal tute hi intihhnual nan a hmang ve ngai lo. Chak nan leh infuih thar nan a hmang zawk thin a. Vanlalruata tluka mipa puitling leh mahni hna hlen hi an awm kherin ka ring lo. Amah ang hi an awm anih pawhin an tlem hle ang. Ruat lawk leh ziah fel vek tawh hring nun a ni miau a. A pawm thiam thiam tana khawvel nuam a chan laiin hrethiam ve thei lo leh lungawi ve thei reng reng lo tan chuan he khawvel hi hremhmun a chang thin a. Thlirna tlang a fuh phawt chuan thlir thim tak leh harsa tak hi a lo awm thei ngai hauh lo a ni. Ka pa kha pa lungleng thei deuh mai hi a ni a, U Timothy chuan a rawn ti a. Min bia nge ni a, amah leh mah chu a inbe zawk pawh ka hre lo. Ngun takin hma lam chu a en a, thil tam tak ngaihtuah hmel a pu a, mahse a tawrhna erawh hmuh theih khawpin a lantir lo thung. Olivei khatia boral lai khan ka pa khan tunge thattu tih kha a hre lo reng reng, mahse a nuna ropui ka tih deuh chu maw? Ka nu intual thattupa thla kha a hau vak vak lai khan ani chuan Pathian hnenah lawmthu a sawi asin. Tunge ni tih hre miah lo chung khan ani chuan thinlung takin a ngaidam a. Khang hun lai khan ka pa kha a â ka ti rilru hle a, mahse tunah chuan a puitlin zia leh ringtu tha tak a nih zia ka hre tawh zawk. Kha vang te kha em ni ka ti thin, ti khawp hian ka thil chhui laiah ka tluan theih reng reng loh mai le. An thi phuk phuk a. A hre thui leh hre zau apiangin min la liam san zui, a rawn ti leh halh a. Kei erawh chuan a thil sawi te chu ngawi rengin ka lo ngaithla a, a ipik hle ni tih lah ka hai lo. Tunah chuan ka farnu neih chhun, a tana a fanu neih chhun ni bawk nen vanramah an intawng dun ngei ang a, lei ram hi an rawn ngai tawh dawn lo. Natna te, rilru hahna te awm tawh dawn lo a, khawvela natna thlentute khan a kal bosan vek tawh ang a, keini te chu min rawn ngai tawh dawn reng reng hleinem. Keini thinlungah chuan cham reng tawh dawn mah se, anni thinlungah chuan hmun kan chang pha ve tawh lo. Hlim takin an awm tawh a, lei hring nun hreawmna ram hi an hre tawh ngai lo ang. U Timothy chuan a ti leh charh charh a, a rilru tak chuan a then tak te pahnih chu a ngaihzia ka hre thei. Mahse tunah chuan an hahdam tawh tih a hria a, hreh tak chungin a pawm lui a ni mah zawk. Zingkarah chuan Aizawl chu kan lut ve thei ta hram a, kawng a tha vak lo bawk nen duh aiin kan thang rei khawp mai. Haw tlang mai loin U Timothy te chu ka zui zel a, an in kawtah te chuan anmahni tawrhpuitute an lo pungkhawm nasa hle. Mipui lah chu an han tam em em khawp a, Minister thihna hmun ang vel hi a ni. An hausa hle a, an in pawh a lianin a ropui zek a, ṭahtu leh ngaihlutu pawh a ngah hle a ni. Mipui leh motor chu hmun tinah hmuh tur an awm. Ka ngaihtuahna ah thil a rawn lang ve tlat pek. Thi ve ta ila tiang a ngaihhlut hi ka ni ve ngem le? Nge ni a, mi thi satliah tia koh ka ni zawk ang. Damchhung hun tawite hmang tha lo tana an thih ni ropui loh bik tur zia hi chu aw. Uitu leh ṭahtu nei mang loh nih ka hlau a, ruang chungah lah kan ṭhatna neih ang chhun chhun khawn khawmin an sawi angem? Nge ni a, kan ṭhatna tam lutuk vangin an sawi seng lo zawk ang le? Kan thatna sawi tur nei lo ta sela, mite atang lahin a phu tawk chiah a nih kha tih chauhin thlahna thu dawng ta ang ila, ka thlarau kha a lawmin ka ring hauh lo. Hei hi thih hnu piah lama thil thleng tur zinga ka hlauh ber leh ka ngaihtuahna tikal thuitu tur ber a ni. Vaivut a kir leh mai tur tisa hi chapo thei lo van ni lo tehlul em? Thomas Vanlalrohlupuia kum 52 niin lei ram a chhuahsan ta a, a kalsan tak a fate hi an va hrilh hai si em? Mipui an tam hle a, thlahna pangpar lah a dawng hnem na rawh. A kalsan tak a lei rohlu tak tak, a sum leh paite chhawm chho a nei lo, mahse ropui takin a liam thung. Auvaite a tap chau a, an chhungkhat ten buaipuiin an bawr hut hut a, tlangval pachang tak, rilru nghet leh thil thleng tuar thiam mai thin pawh rilru nain a rum vawng vawng mai. Ni e, thihna hi chu a nun rawng chiang a ni e. U Timothy chuan a pa kuanga mu bam mai chu a thlir ngawt ngawt a, a nu chuan a fapa chu kuahin a ṭah khum rawi rawi a. U Timothy erawh chu a mittui far khat eih pawh a tla lo. Mahse maw, a hmelah chuan a tawrh zia ka hmu thei vek. Vanramah a fanuin a lo hmuak dawn tih a hriat vang chauh a tap lo te pawh a nia nge. Thlana an phum zawh hnuin kan in lamah kan let ta chauh a, ka lu te chu a rit bur reng a, a na leh ngut ngut tawh. Ka nu ka hrilh chuan, Migraine damdawi i keng lo em ni? a lo ti mai a, ka damdawi ken nachang ka lo hre lo chu pawi ka ti tak tak a ni. Migraine benvawn nei ka ni a, kum 13 ka nih atangin ka nei tawh nghe nghe. Lu pangkhing na ut ut ang hi a ni. Boruak ti chek chuk leh function eng emawni ah hian a chhuak tlangpui a, a bik takin ka thil huphurh tak ka hmachhawn hnu hian a rawn lang thin. A na ngut ngut reng a, eng leh bengchheng ka ngaih thei lo thin hle bawk. Na chhawkna eiin mu tawp pawh ni ila a reh thei ngai chuang lo. A lo berah darkar hnih thum tal chu a cham a, a huau huau lawm ber hetiang natna ka nei tlat hi ka inhmeh lo ka ti. Kan inah ka hawn lohna rei tawh bawk nen thil te chu a dang ta riauin ka hre tlat pek. Kawtah chuan ka pi leh pu ten min lo hmuak a, ka pu chuan a ban chu a lo fun puar vung a, tar lama ruh han tliak hi chu a dam har viau zel. Ka pu pawh ngaihtuah awm tak a ni. Awi, in lo thleng tluang maw Mamte? tiin ka pi chuan min lo kuah nghal chul a, ka pu pawh a lo nui sang mai. In dam maw pi pu? te chu ka han ti khawmawi ve a, ka pu zawk chuan, Dam teh reng e dam dam te, i va han lian tawh ve le, ka va han ngai tak ka naute hi, tiin min lo kuah chul a. A banna lai chu ka lo nek na deuh nge rak that pah hian, Dami! a ti tuar a, min va han duat rei lo thei tak. Ka pi chuan ka naute pathum chu a lo lawm chul a, kei leh ka pu erawh kan ding tlawn zur a, kan bungrua chu ka nu leh pa in an rawn la chhuak bawk. Kei lah chuan va puih ve pawh tum map lo hian inah chuan ka luhsan ta daih a. Kan inchhung chu hmuh loh karin an lo sik sawi nasa khawp mai. Sofa thar te, partition wall thar hlak te, fridge thar te, a thar zawng zawng ka sawi dawn chuan a tam khawp. Ka sawi seng kher lo ang. Ka hmuh lohna rei tawh a, mahni in ngei ni mah se a dang riau teiin ka hria. Ka pi leh pu pension hlawh hmanga sak a ni a, an monu ri ri hi a fel em a, thil lah a duh changkang na rawh. Ri ri zarah in pawh a mawi a, mahse a bul berah erawh chuan ka pi leh pu te vang liau liau a ni. Ka pi hi nurse a ni a, senior zet tawh hnua pension a ni. A duh khir a, a vanglai pawha nulian leh den tih an sawi kha a ni ve tlat. Amah inrul ngan a um haw te an ti a, tak tak ni maw? A chang phei hi chuan ri ri nu zawk emaw te ka ti thin. An mizia hi a inang em a, an thin lah a chhia, phun lah an phun chiar. Ehe pi, a va CK tawh em em, nangma design a ni leh hrim hrim, ka ti ta hluai a. Ka pi chu tlem a tlawn deuh hlek leh fak deuh hi a ngai thin a, ti lo chu a nui duh ngai lo. Rin ang ngei ngeiin ka pi chu a nui kar kar a, Awi, chutia mi a, duh ang pawn kan chei tha hman meuh lo a nih hi, nang chu kan bulah rawn awm ve tawh nghal mai teh, tiin min sawm zui zat a, Maw, Damte, i pi leh pute kan tar tawh em hi? a ti leh vel a, min sawm leh chuk chuk ang tih hlauin ka room thinah chuan ka lut zui nghal thak mai, ti lo chu chhan hma zawngin min nawr leh tet tet ang a, chauh nen ka peih lo. Khum pawh chu siam fel sa vek a lo ni a, thil engmah chu han danglam teh chiam a awm hlauh lo. Mahse, ka ngaih pawimawh ber thin rawng erawh a tharin an thlak thung. Ka naupan lai hun chhung zawng kha chuan he room hi ka khawvel a ni thin. Ka han tleirawl chho a, mi zia te pawh a lo dang a, a hma chuan ti em em a phar var leh huau huau lawm hi ka ni ngai lo. Ka harh zia chu sawi lo a lum a ni a, mahse tiang em em hi chuan ka za ngai lo. Hun inherin mizia te, pianphung te leh rilru put hmanga thlak danglam ang mai hi ni. Genetics pawh hi chak viau tho mah sela, kan chhehvel, kan environment a zirin mihring hi chu kan danglam thin ta berin ka hria. Nature leh nurture ah hian khawi zawk tak nge ka nih pawh ka la hre lo. Zawhna tam tak a awm thei a, nature ti ringawt dawn ila, dikin ka hre bawk si lo. Ka mizia ang nei kan unauah leh chhungte an awm lo a, mahse nurture chu a ni ta berin ka hria. Sualpui theih ka nei a, kan environment in a lo zir bawk nen ti hian ka lo chhuak ta nih hi. A khawi zawk zawk pawh hi a dik thei a, mahse a innghahna erawh mihring a ni thung. Thenkhat nature an ni thei a, a dangte erawh nurture an ni leh daih thei thung. Genetics a chak kan tih rual hian kan environment a zir pawh hi a ni ve leh daih thei. Example tha lutuk atan kei ka awm bawk. Mate, choka bathroom ah va inbual rawh, saw a awl lai tak, keini chu kan room ah kan inbual dawn, i naute ho inbual hmain va inbual thuai thuai rawh, ka pa chuan a rawn ti a, mawng pawh ka hun hma hma chuan ka inthlakna te kengin bathroom lam ka pan zui a. Choka ah lut tlangin ka inthlakna tur te ho chu ka keng ran a, bathroom kawngkhar han hawn mai ka tum erawh a lo inhawng thei hauh lo. An awm reng a ni tih hre chung chuan hawn luih tumin ka bei leh fat fat a, ka chum pah bur bur bawk. Awi, tunge awm ka ning e? Ka ti ta hlaih hlaih a, han duh tawk ve mai awm kan chhir zui leh hram a, ka rilru hi chu a chhe ve ngawt mai. Ka pa in a awl te han ti vel a, a lo awl lo tawp a nih hi. A tawp nan tiin bathroom kawngkhar chu ka chhir ri leh ta bur. A mak ka zung. Mipa awin a rawn tih tak dutah chuan ka tawp chiang hle a, ka phu leh uih bawk. Engmah ti zui tawh lem loin chu mihring rilru chhe tak mai rawn chhuah hun tur chu ka nghak ta tlawk tlawk a, a la rawn chhuak har hrep leh nghal. Ka inbual hma luh tum si lo, inbual in ready vek tawh hnua rawn zun that leh vel over chiang tak hi ni. A tawp a tawpah chuan bathroom kawngkhar chu a rawn inhawng ri rak a, bathroom atanga rawn chhuak mihring hmel ka hmuh vang chuan ka phu uih thei. Ani pawhin min lo beisei lo nasa a ni tih ka hre thei bawk. Naute, in lo chhuk a lawh a? a ti bah nak a, kei pawh chuan chhan mai nachang ka hre hauh lo. Ka ni fapa neih chhun a ni a, Sikkim ah awm char char zel a, engtik lai khan nge a rawn haw tih tak ngial pawh ka hre lo. Kan inhmu ngai meuh lo a, keini khaw dangah kan awm bawk nen kum tam tak hnua inhmu leh chauh kan ni. Aw, chhuk ve e! tih ringawtin ka chhang a, ani erawh chuan bathroom kawngkhar bula la ding reng chung chuan min en reng a, I sam chu a la ngil na nge? Min rawn melh chhuk run pah chuan a ti halh a, ka hnar ka tih parh khum ar ringawt. Pianpui sam kir thawk leh khat a ngil thut thu awm suh, a hrim hrimin ka udawnga hi chu sawi tur hi hre lo ve hrim hrim, a cut ngai rengin a la cut a nih dawn hi. Tinge kan rawn thlen te khan min lo hmuah ve loh, i induh lu lai emai. Ka ti hlak hlak a, ka lo mu daih tih zawngin min chhang. Awi, he pa tawng tlem lutuk hi chu aw, a tawng theihna tur ai zawng zawng hi ka neih sak vek emaw ka ti hial a ni, ti khawp chuan a tawng tlem a, engtin hian nge awm thiam zawk le? Audawng moves teh ka inbual duh nia, i zung rei si min ti khawtlai vek. Ka tih tak nghat vang chuan nui sun sun chungin a kalsawn ve thei ta hram a, bathroom ah chuan lutin ka han inbual ta sar sar a, hah pawh dam sawng sawng theiin ka hria. Inbual lai lah chuan U Timothy leh Au Vaite ngawt chu ka rilru an awm a, ruang kha kil tun tam em avangin kan va kil ve hman chiah lo kha a ni a, mahse a thlalak ka hmuh chin atang ringawt pawh chuan Au Vaite nen inang ka ti khawp mai. Kohhran upa lo ni nghe nghe a, U Timothy-a'n a chanchin min hrilh atang ringawt pawh khan a nunah zir tur leh entawn tlak tam tak a awmin ka ring. Phuba aiin ngaihdamna a thlang a, a ngai pawimawh zawk bawk. Tlawm ber angin lang mah se, chung lam mitah erawh chuan a tlawm ka ring hauh lo. An chhe dawng khawvelah kan lo piang a, suahsualna leh bawlhhlawhna in min hual vel a, dam chhung hun lah a rei si lo. Rei lo te kan vul a, rei lo te kan par a, kan chuai leh mai thin. Vul chhung rei lo mihring hi han chapo tur hian eng chiah nge nih le? Rilruah au vaitia a lang lo thei lo a, a tuar thiam lo ang tih mawlh chu ka hlau a ni. Chu mai bakah a hriselna ten a chhiatpui ang tih ka hlau a, Pathian te hi a dem ang tih mawlh ka hlau. Famkim lo viau mah ila tawngtai hi chu ka thlah dah ngai meuh lo a, sual dum ber tawngtaina pawh a ngaithla a, a chhang thin tih ka hria. Ka sual a, a laka ka hlat viau lai pawhin amah biak erawh ka thlah thlam ngai lo. Ka inbual zawh meuh chuan khua pawh a tlai tawh hle a, ka naute an lo inbual ve duh tho bawk nen duh ai aiin kan tlai a, kan zi mur mur mai. Sofa ah chuan thu thlain ka pi nen chuan kan titi zui siam siam a, U Dawnga pawh kan zingah a awm ve bawk. Enteh maw pi, khi lam khua chu maw a nuam rap thlak, mikhual ang pawh hian ka inngai lo, an khaw mi leh sa aiin ka tlang nil zawk mawle. Nuih kar kar pah a ka tih chuan a lo nui ve hak hak a. Chung te chu i nu leh pa ten an sawi nasa lutuk alawm, duh ai aiin i han en zawi thin a ni maw? A ti ngei a, rin ang ngei ngeiin Pa James-a chuan min lo sawi leh nasa tawh hle nih dawn hi. Riri phei chuan min rel nasat viau ka ring. En zawi em em chuang nang kan awmna hmun apiangah hian tlang nel ila a nuam daih zawk, inthlahrung tawk a hringnun han hman hi ka peih deuh lo mai. Chu loah kei chuan an khawdung leh vang boruak leh chhehvel te hi ka ngaina, ka lo piang lo zawk te khi mak ka ti. A khaw neitute aiin chinchang ka hre zawk a mak lutuk ka ti leh zat zat a, ka bawp chu khawkherin ka crocs chu ka then pah uih uih bawk. Min melh tlawk tlawk pah hian ka pi chuan, Nangte chu chutin i han inthlahrung em em lo a, a zia tak alawm, a tha awmna hmun apianga tlangnel thiam te hi tha, i u dawnga te hi han awm ve ta sela e, awi, khua pawh hi hawi ngam ka ring thak nang, kum khat vel te chu awm se a tlangnel ve mahna, a han thawk ngam pawh hi ka ring lo, palian sangpui hian a chut em em ringawt mai a, a ho ve e, nang i han phar var tehlul nen. Ka pi chuan a ti leh zel a, a nui kar kar mai. U Dawnga pawh chuan khik suk pah hian, Nupui ka han ruk nghal loh, a ti ve ngei a. Awi, khawiah hian ani hian a ru lul lo ange. I ru ve thiam dawn ami ngawt a, i nau hi i hruai ve dawn nia, nang aia zei zawk ang. Ka pu chuan a rawn ti ve leh khauh a, khawi atang nge hei pawh hi a rawn tek chhuah leh tawh ni. Taka, pu ti ngei ban kha a tliak nge pelh nge khi? Ka tih chuan ka pu chu rawn thu thla zui ve thar a, a tarmit siam that sut sut pah hian, Tliak deuh reuh e, a ti ringawt a, a sawi tha duh vak lo leh nghal. Ehe, engtin nge tih tliah a, ka pa James-a lah in min hrilh tha duh der si lo a, a tliak deuh tih kha chu ka hre thawi tho a maw, mahse a tliah chhan vel engmah ka hre lo. Ka ti zo chiah za lo zet hian a lo nui a, ka pi erawh chuan, Hum! A ti deuh hmuk. U Dawnga ka han en leh nak chuan a lo thu kun chal a, eng nge an hriat teh reng ni? Ka ti tliak. Ka pu lah chuan a ti leh a, kei lah chuan pawr tawk hian, A chhan alawm ka ti a chhan, a reason, Lalpu sawi mai mai teh beng i ti vir. Ka lo ti zat zat a, U Dawnga nen chuan an inmelh ralh ralh ringawt. Chutah ka pi chu a rawn nui chhuak hak hak a, bangbo fein ka lo thlir thung. I U Dawnga'n a bike in a thlauh pek a, khapui a hahthlak thei ania bet bet mai a, ka pi chuan a rawn ti ta a, ka meng nghal puau mai. U Dawnga leh ka pu ka han en nak chuan an lo kun chal a, an inthlahrun hmel tak tak a ni. I U Dawnga inthiam lo lutuk a, chaw pawh ei ngam reng reng hleinem, thisen chaw kan khaisak tawp, a ti leh ta zel a. An pahnih chuan ka han en thin a, an inthlahrung dun lutuk chu nuihzat lamah kal tlat pek. Ka pi nen chuan kan nui dun ta kar kar a, U Dawnga inthlahrung hmel sen pup pup leh ka pu nuam lo ti hmel puam ul te chuan nui an ti za zo vek. An pu tu hi chu an va han inchhun ve chiang tak. I patea em em pawh hi rawn hawn tum reng reng lo mai. Chhuan lamah ka pu chuan a ti ta daih a, ka pi erawh chuan ner suk pah hian, Khawiah he mihring hi e a rawn haw lul lo ang, a then thenin then rawh se ka hne tlat, a ti leh hlak hlak a. Ri ri nen hian an va han inang tak, Pa James-a nu a ni tih pawh hi awi a har ṭalh mai alawm mawle. Zanriah kil laiin patea rawn haw ve ta chauh a, ka pi chuan a lo melh rum khawp mai. Ka sam buk luih rawn tuai thuak pah hian, Damṭe, baby i lo dam maw? A ti ham ham a, awi a rui leh tawh chiang lutuk. Thawveng tawk hian a thleng tur chu a han la a, ka bula rawn ṭhut thlak tharh pah hian, I rawn thleng tluang maw, Damṭe? A ti leh lung lung a, a thaw rim lah chu, Thleng tluang e, enge i lo len daw daw a? Ka ti vei kha kha a, nuih suk pah hian, Leng bo daih lo e, in rawn thlen lai pawh kha ka hre reng alawm, Naui, naupang, Ka nu khawi maw chaw? A ti leh ta lung lung a, ka pi chuan a melh tha duh tawh der lo. Ka pu chuan chaw ei lai zawng chuan pate chu a zilh ta mawlh mawlh a, eng atan lah hian a han ngai lo khawp a, a chaw ei te chu a tui loh phah loh reng reng. Chaw ei kham hlim atang ka pi in thlalak hlui ho a rawn phawrh chhuak a, kan tet lai theuh chu enin kan nui hak hak hlawm mai. Siakmawia lah chuan, Khawnge a pi ka tet lai ve? a ti mauh mai a, hrilh hai thlak duh tak a ni. Ka thinlung chu chhun ang mai hian a na a, a chhangtu tur tan pawh han chhan vak mai dan tur chu a vang ka ti. Kan lakah a inlak hran loh zia ka hre thar a, chutih rual erawh chuan a tan hian a hrehawm duh viauin ka ring. A rawn chhang lian chho ang a, thil awmzia engkim mai a rawn hriatthiam huna a rilru nat dan tur te, khati taka a neih chhun a nu leh pa, rapthlak leh nunrawng taka laksaktu lakah khan phuba lak chakna hian a khat nasa thin ngawtin ka ring. Ehe hei puitu nau tet lai nge? Rawn ti hluaitu lam chu kan melh thuai a, U Dawnga chuan thlalak pakhat hi a keng vu a, mak tih hmel fein a melh pah bawk. Keini lah chuan, Khawi maw, khawi maw? Kan lo ti sap sap a, kan va en nak chuan naupang dum rin ren, sam kir chiat mai hnar vang zet hi ni. Ka han thlek vang vang a, tunge ni tih tak ngial pawh ka hre thei lo. Zawi muangin thlalak hnung lam chu ka en leh a, chiang fek fawk hian Vanlaldamchhani tih hi hawrawp chhe zet leh pherh zet hian a lo inziak kuau mai a, ka phu uih, midang ho erawh an nui dar dar a, kei erawh ka nui thei der lo. Ka tet laia ka hmelchhiat thu leh han zia an sawi chu ka hre ve thin a, mahse heti em em hian ka lo chhia ang tih ka ring ngai lo. A bikin he thlalakah hian ka chhe zual a, vai naupang pawh tih se ka dem lo ang ti khawp chuan ka chhia a, ka hnar a var bawk. Ka chauh deuh vang chuan ka mu hma a, ka mu dawn siar siar tihah chuan ka phone chu a rawn ri ral ral a, rum ngawtin ka phone chu ka la a, ngaihtuah chiang lem loin umm tih zawngin ka chhang a, Lehlam ami chuan a aw rawn thian ta kharh mai. Thu chhuak hluaiin min rawn call tupa chu ka en a, number lawng chauh a ni. I chau viau a lo a, rawn titu vang chuan tunge ni tih chu zawh nawn a ngaiin ka dah lo. Hamhaih leh awi loh hmel zet hian, U Timothy! ka ti nghal ha a, a number ka lo la nei miah lo tih te chu ka hre chawp chilh a, min rawn call na chang a hria te chu fak awm ka ti hliah hliah. I mu tawh mi a? A rawn tih leh vang chuan, Mu tep, ka la mu lo deuh, ka ti nghal thuai a. Tun ang hunah chuan amah hnem tur zawka ka awm a ngai asin le, tinge a nachang engmah ka lo hriat miah loh thin le? Aw, a nih, mu leh tawh rawh, keipawh kan haw nge, a rawn tih vang chuan, Enge khawngi ka la? ka ti nghal hluai a. Thawk leh khatah ka mut chhuak te chu chhem bo ang diak an ni. Ka tang tung a, khumah chuan ka thu chhuak nghal hluai bawk. In in kawtah ka awm, a rawn ti leh halh a. Men deuh kawk pah hian, Engtin nge kan in te i hriat a? ka ti nghal chul bawk. Zawn chhuah harsa hleinem, tih zawngin min chhang a. Phone la dawm ngur pah hian, Lawk lo awm rawh ka rawn chhuak dawn, tih pah chuan ka tho nghal sawk sawk a. Ka crocs chu inthawlhin room atang chuan ka tlan chhuak nghal thuai bawk. U Dawngah lo la meng a, games a khel a mawni a tawng ri bul bul a, Kap rawh, kap rawh Lulian! a ti pah lung lung bawk. Kawngka pui kalhna chu hawngin pawnah chuan ka va chhuak zui a, gate chu hawngin pawna car var lo ding vung mai chu ka hmuh zawm nghal zat. Ka hnaih zel a, call pawh ka la dah chuang lo. A chhungai thu mi lo chhuak teh! Ka tih rual deuh thawiin U Timothy chu car atang chuan a rawn pen chhuak a, eng emaw hi polythene dumah hian a rawn fun vei tat tat bawk. Ka lam a rawn pen hnaih chhat chhat pah hian, Englo, naktukah ka rawn kal hman loh takin ka tia, tiin a polythene dum rawn ken chu min lo pe a, bang bo deuh chuan ka lo melh ha a, ani erawh chuan min la melh reng thung. Eng nge naktuk? Ka tih chuan a aia bo zawk mah hian min en a, I birthday a ni lo mi? A ti deuh ha mai. Thawk hluai pah hian ka kut chu ka han beng ri vei thlup a, Aha! December a lawm ka pian a awi awm loh thin emai, tunah July em pawh kan la hmang lo a, tiin ka nui ta kar kar a. Hamhaih hmel fe a min en pah hian, I uang lo maw i ti tak tak em? A la ti tak deuh deuh a, nuih kur pah hian ka bu nghut nghut. Uang lo e, December ni 16 ah daih alawm ka pian. Ka tih chuan a thil rawn ken lai chu a bih thla vei hna hna a, keipawh chuan ka en ve nghal zat mai. I ti lawmawm tho tho. Nui vur vur pah a ka tih chuan, Aa, ka lei ta sa sa nei tho rawh, i pian chamah ka pe leh tho ang che. A ti leh a, min rawn hmeh bel nawk nawk mai. I inseng nasa viau em, a ngai chuang lo nia aw U Timothy. Tiin ka lo tang der vel a, tu hmeichhia hian nge a lak atang hian thil thlawn dawn duh lo ang le? Seng hnem lo va mu tawh rawh, lengkhawm ho ṭin velah ka rawn kal nghal a, a ti leh var a, a pa boral a ni tih ka manghilh leh pek. Ui, ni dawn tak! Ka ti deuh hliai a, tinge ka chhaw vah bik kher le? Duhzawng hre rei thei viau si, ngaihtuah loh zawng erawh hre rei thei der lo, hahthlak bet bet tak a ni. I chau viau em? I chau ngawt ang a? Ka tih chuan min rawn melh deuh vang vang a, leng lut lo a han haw tir ngawt lah chu a chi in ka hre chiah si lo. Chau dawn viau mahse rei lo teh tal chu rawn leng lut ve se ka ti deuh a, mahse an chhiat tawh boruak nen chuan a rem chiah in ka hre lo, rilru chu buai duh tak a ni. Mahse ni chuan zangkhai vah mai hian, Chau nang! a ti sam et a, mahse a chauh loh mawlh hi ka ring lo. Zan lamah lah tlaivarin motor a khalh a, vawiin ni lengin a pa thlahna hun nen a chauh viau ka ring a ni. Chu mai bakah a thil chhui lamah lah buaina a tawk reng mai si a, a rilru hi a chang chuan a hrehawm thin viauin ka ring. I chau awm em mai a, va chawl hahdam tawh zawk rawh, ka ti ta ngawt a. A mitmeng atang reng chuan a chau a ni tih chu zep theih rual niin ka hre lo. Min va ngai lo ve a, a rawn ti deuh halh a. Chutia tih tak vang chu nge ni, ka inthlahrung thar leh ta riau leh nghal. A natna tawrh zo zai nen kei tal chu a tana awm ka ngai a ni tih ka hre chawp chilh a. A tuarna zawng zawng lo chhawk vek thei lo mah ila, tlem tal pawh a ka lo chhawk thei a nih ngat chuan ka duhthusam thil a ni tho tho. Lai deuh ṭut pah chuan, Ngai ve tho e! Ka ti fan raih a, chutia ka tih vang chu nge ni a rawn khi suk a, kei pawh chu ka lo lai leh ṭut tawh. Haw turin min tur reng bawk sia min ngaih pawh ka ring lo, a ti deuh halh a, a hmel ka en chuan chau zet hian a lo nui a, tinge le a nat ber lai pawh hian chak ber anga lan hi tum ṭhin le? A chau hluah hluah a, chhungrilah chuan a nat zia ka hre thei bawk. I chau sia haw tura ka duh vang che ni loin va chawl hahdam turin ka duh che a, chu loah inriak tlangval te in nei dawn lo ami? Ka ti deuh ha a, zawhna mitmeng a khatin ka en bawk. Valte thianten rawn riak ang, chutin inriak tlangval kan mawmawh em em hran hleinem, kan culture bet ni mahse a chang chuan a buaithlak zawk chang te awm lo thei lo a, a tih leh takah chuan ka hnial let lo a, ka chhang chuang hek lo. Chutah amah bawk chuan, Rei lo teh tal pawh i bula awm ka duh, a ti leh halh a. Ka rin loh lam lutuk thil a rawn sawi vang chuan ka melh chho deuh ha a, ani pawhin min lo melh chhuk ve reng bawk. Tiang reng hian min lo ngaihluin min lo ngaih pawimawh ka ring lo. A chhan pawh kei chu hmeichhe ri het huat leh vei em em nei lo ka ni a, ani ang tlangval thil dawn thui leh thutak run tan chuan an ngaih theih loh fo tur hmeichhia ka ni. Mahse ni erawh chuan keimahah hahdamna zawng hmu lawi a. Ngaihtuah chian chang phei chuan mak tih lamah a kal thin. Chuti na nana chu tiin, A nih thu ang ka ke te hi kham vek tawh. Ka tih tak hluai vang chuan car chhungah chuan kan thu lut dun ta a. Thawk leh halh pah hian ka kut chu a dawm vang vang a, engmah sawi lo mah se a tawrhna nasat zia leh a phur rih zia chu ka hre thei. Ka ngaihzawng a ni lo a, a tan pawh a bialnu ka ni chuang lo. Mahse ka tan erawh mi pawimawh tak a ni lawi a, a tan pawhin mi pawimawh tak ka nih ka ring a ni. Zarte leh Pakrawsa khan kei min pui avanga thi an ni tih an inhria ngem le? Nge ni a, keimah avanga an thih vang khan min haw hle zawk ang. I ngaihtuah ve ngai em? Khati taka rapthlak an thih hnu khan thlamuang takin an chawl ang nge? Kei min pui avang khan inchhirna khatin an thlarau kha a vak vai zawk ang. Kei min dem reng rengin hun an hmang ang nge? Kei pawh an thih anga thi ve tur khan min duh zawk ang. A thu rawn sawi chu chhan mai tumin ka ang zuau a, mahse a rawn sawi chhunzawm leh vang chuan ka tawp ta zawk. Ka thil chhui a tawp duhna rilru ka put chang leh ka beidawn viau lai hian Zartea thu min hrilh kha ka hre chhuak thin a. Mihring chuan kan theih tawp phak bak aia sang tih theih engmah kan nei lo. A bak kan tih theih loh te chu Pathian kutah dah ila, ani in min tih sak vek ang. Chu thu chu min hnem nan a hmang ve thin. Ka ngaihtuah a, ka theih tawp ka chhuah nge ni a, ka peih tawk tawi te chauh ka chhuah zawk. A thu min hrilh khan beidawng mai tur hi beiseina thar min pe leh thin. A tih chuan ka ngawi reng a, han chhan mai dan tur pawh ka hre lo. Ngaihtuah tam pauh leh ka phur a rit a, hriat hnem pauh leh ka rilru hah a, chung lam lah a ngawi tlat si. Eng thil pawh thleng sela ka tan, rilru chawk buaitu vek an ni. He buaina lah hian a tak ram mai pawh duh tawk loin mang ram thlengin min chim buai a, he khawvelah hian hahdamna a awm lo, beidawnna in ka khat a. Tunah phei chuan ka beiseina te hi thim zinga eng pakhat ang chauh a ni tawh. A chau em em a, engtik lai pawh a mit inring reng ang hi a ni. Ka thinlung hian thlamuanna zawnga a vak bo a, rei tak a thang bo a, mahse, a tawpah erawh i kiangah bawk a let leh nge nge thin. A thil sawi vang chuan ka kut cheltu chu ka melh chho deuh ha a, tuna ka thil hriat zawh chiah kha ka dam chhung pawha a lak atanga ka hriat ka rin ngai loh tam tak zinga pakhat a ni. Kei ni loin hma lam ngawt chu a thlir a, engtiang chiahin nge a rilru chu a hah ang? Engtiang chiahin nge na tang tih chu a nihna chat chatin sawi lo mah se, ka lo hriatthiampui ve em em ringawt. Innghah tir reng che hi ka duh bik lo, hlat che ka duh a, buaina lah a tam si. Ka hah ang hian hah turin ka duh lo che. I ze ngai renga awm turin ka duh reng che a, i nat loh zawk nan tiin ka peh hel che. Ka hlat atanga hla taka awm turin ka nawr kiang che a, mahse, a tawpah chuan nangmah ah bawk ka kir leh thin. Hna ri har em a, a tlang chuan keimah pawh hi ka indem fo thin. Theihtawp ka chhuah chung pawhin ka hlat hlei thei lo che nih hi. A thusawi zawh chiah vang chuan amah chu ka melh ta reng a, hun kal lai te hi an chawl dup ni mai hian ka hria. Engtiang chiah a han dawn sun tur nge tih lah ka hre lo a, ka ngaihthiam dan ber chuan harsatna vawr tawp a tawh lai a, a hnawl theih loh mihring ka ni ta berin ka hria. A tawrh ang tuar ve turin min duh lo a, amah a nghawng a neih ang hi ka chungah thleng ve lo se a ti ni berin ka hre bawk. Car chhung kan thut reng lai chuan kan thlang lam kawng atang ka pate leh nula pakhat hi inkai riaiin an lo chho dun chiat chiat a, an pen chho zel a, eng emawni hi tote bag ah chuan an ak puar ve peng a, U Timothy a tawng thum chu ka lo khap vat nghe nghe. A hmuiah chuan dawmin, Shh! Saw chhungkaw information! ka ti sar sar a, patea chuan min hmu ang tih hlau reng rengin ka thu pil hmak bawk. Vanneih thlak takin patea chuan min hmu lo hlauh a, U Timothy car chu Kal pelin gate bulah chuan an ding dun a, ngawi reng chuan kan thlir a, Patel-a chu a insawi a insawi a, chutah rin loh lutukin gate chu kal hualin in hnung lamah chuan an lut ta daih a nih chu mawle, hrilh chu hai duh tak a ni. U Timothy pawh chu rei a awm tawh lo a, a haw tak hnu chuan kei pawh inchhungah chuan ka lut ta thuai a, ka room pana kal ka tum chu ka thil hriat leh hmuh vang chuan ka nui phuh thawt thei. Ai ai ai, sawi lo zawk teh, sawi pawh sawi suh, va dah leh rawh, a ngaihna a awm lo, engtin ngei tih ang? Ka pi chuan a ti ta hlaih hlaih a, ka pate erawh chuan, Chi ngawt loh ka rawn ru laklawh, a ti mauh mai. A la tlai chhiat loh tehlul nen duh aiin nupui a ru hma ni. Khawi teh, Mami, khawi ve ngei ni? Ka pi chuan a ti a, hmeichhe thu kun lap mai chu a va bih pah deuh dek dek bawk. Zawimuang a rawn hawi chhuah pah hian, Bung zung khua kan nia ti lamah hnathawkin ka rawn awm a, a ti halh a. Nula la naupang ve te a ni tih ka hre thei a, kan inrual vel hialin ka ring. Awi, a va buaithlak thin tak em aw, Sepa, engtin ngei chhai thluk theih reng reng, Matei nen pawh an inrual ang chu hei pui, rilru hi in va han ti hah zo zai teh lul em? Ka pi chuan a ti leh vang vang a, U Dawnga nuam ti zan lo chu ka bulah a rawn ding ve ngawt a. Ka pi leh Patea inhnial thawm ngaithla chuan keini pahnih pawh kan ding reng a, Patea dawt sawi thiam lutuk leh chhuan lam siam thiam lutuk mawlh chu ni, hremhmun kawng pawh zuk sawi mam thiam vek a mawle. Virgin-in pial lei a chhuahsan dawn emaw kan tih tawh hnuah titeh hian nupui a rawn ru ve hlauh chu nia, ka pi erawh a lawm vul chuk lo. I e, in unau ve hi chu e, pa Sitor fa tan em chuan in iai awm ve chiang thlawt alawm, i u Jasmine-i lah hur tuk, tlangval remchang hmuh apiang um dawr dawr, i u James-a lah tar dawn lama chi thlah leh ringawt, nang lah Matei rual rawn ru leh ringawt, in hahthlak zo zai emai in unau ho hi chu. Ka pi chuan a ti ta hlaih hlaih a, Keiin engte uala ka ngaih loh laiin U Dawnga erawhin a lo la na ngang ni tur a ni. A room lam pan chuan a kal tau ta nghut a, ngawi rengin a kal liam lai chu ka thlir ta ngawt ngawt. Mahse ka han ngaihtuah chiang a, ka ni chuan a fapa chu tlangval dang a lo umsan leh tawh ni tih ka hriat chhuah hnu erawh chuan pawi ka ti hle a, U Dawnga chu ka khawngaih hle bawk. Ka ni hi a vanglai atang tawh a, mipa mamawh reng ang kha a ni a, U Dawnga phei chuan tunge pa tih tak ngial pawh hre lo. Tikhawp chuan Pastor fa ni siin a nun a dah a, ka pu chuan ramthim veiin thlarau bo chhan chhuah nan ke pen chhuak thin. Mahse kan inchhungkhur ramthim erawh a vei ngai lo a, chu mai pawh ni loin kan inchhung chu ramthim dik tak zawk chu ni. A pen chhuak kha a tha lo e ka tihna lam ni loin kan inchhung ramthim tak thim mup mai hi vei zawk ta sela, keini thlarau bo te hi min chhan chhuah sak zawk ta sela, chu bak bak a rawngbawlna ropui leh hlu chu awm chuangin ka ring lo.